saktur hi pi vanal rotila an thir vela kan chwatla so ti khania i phong lai la an tiam chi kalta te kan mangai kalta te kan ngai e na halam ani mama zoka i kan bia kina chuan ka satton ka zai don shim shim hian thomai ka nei tu a thina chen te ho hian sai ve se hin te ma se nan ni ho chan bek lo chungom mai unangin ala sare ta tu na kan soyang e hei mizo chuanin i again i rin dan kan nei ve thawa i mi thi chung chang a te tian zong zong hian rin dan kan nei ve a mi thi chu an thi nuwa mi thi khwa an kal kan ti a ti chuan i ri sang mual a liam te kan ti a ri din khi mi thi ho kho mi thi khwa kan na kong ani an ti a chu mi bo yani lo chan chuan in ri sang mual liam ti a ti chuan mi thi khwa chu kal khan yani minung khwa ka anu thlir le ta ngai lu tuka ma se hoilo par an chok mu chia hoilo par an han thiak chia kha khovel ngai lovin I ding takin ni thi khwa khan an kal thei ta ni an tia ti chuan lo pati ro ma ma hian mi zo la phwa thiam hian in hoilo par chu Isu Krista hi ni ron ti ta chia tham te kha su em me vo ni hian a thuna na hian in I liam ta a ka chan tok chu I thalak mai hian ni heng te po hi ala ngai ran sia ri sang mual I zu liam ta a hoilo par I zu thia huna chuanin ka tan po pakhat lo thiak ve lo ka ngai na chei a re theina turin tina ang teu ani e han thlir ve lo kan chu tlan so ani e music hi zo re ma min siam sakani Hầm thir veli la kan chua tlang so Wiroe mana kan chuan na tlang Mana ayang sa kan bel twin siripa An oai zo tan hui to ta Tuy
sẽ nên lâu rồi nào sẽ anh em lung tung tu chân tu ôi mong ai đến phố ranh si đất chân tô ta linh khá mấy cũng còn lên vui tu rê nắng risa mua liang ta sia Pagkatala kay katampo Hoy lâu ba lâu theo về anh dễ